Lalpa dawhkan program lo thlirtute in zavaiin Isua Krista hmingin chibei tha ber kan lo buk duh cheu a, hun rei tak ata kan chawlhsan hnuah Lalpa dawhkan program hun kan chan leh thei hi a lawmawm hle in ka hria a. A hmasain Pathian lehkhabu thianghlim i lo ngaithla ang, Psalm number 26 na, changa na leh chang rukna. Mittui tla chunga tute chuan hlim takin an at ang, Chap chungin an buh chi feh chhuahpui mah sela, an buh phal te kengin hlim takin an lo hawng leh ang tih thu leh chanchin tha Mathaia ziak bung rukna chang 31 na chang hian Pathian lehkha thu i lo ngaithla leh ang. Chutichuan enge ka ei an, enge kan ei ang emaw, enge kan in ang emaw, eng sinin nge kan awm ang tih emaw lungkham suh u. Jentail ten chung zawng zawng chu an zawng thin a ni. Chung zawng zawng chu in mamawh tih in pa vana min a hre reng a ni. A ram leh a felna zawng hmasa zawk rawh u, tichuan chung zawng zawng chu a pek belh chhah dawn cheu nia. Heti lai Bible thua kan hmuh ang khanin kan mimal nunah harsatna te chhungkua ang ten kan tawk fo thin a, manganna te kan chungah lo thleng fo thin a ni. Mahse Pathiana kan innghah tlat chuan chung kan mittui tla tam tak te Enge harsatna leh buaina vangin lo tawk thin mah ila, hlim takin hlim takin kan la at dawn a, rah tam tak kan chhuahna turin harsatna te, manganna leh lungngaihna te hi kan chungah a lo thleng thin a. Bible changna china Mathaia chiaka kan hmuh ang khan a ram leh a felna zawng hmasatute nunah chuan engkim pek belh chhahin an awm thin a, a pek belh chhah zawng hmasa lovin a ram leh a felna kan zawn hmasak chuan engkim a pek belh chhahin kan lo awm dawn a ni. Vawinia hianin i Pathian tana milian em em mai, Pathiana mi ropui, a phena Pathian tana milian zo zo i sathang kawmna hun tha tak mai kan nei thei hi a lawmawm hle in ka hria a. Hmasa in zo zo i sathang chibei le Isua Krista hmingin. Chibei le. Ani hi Missionary in Madhya Pradesh ah te hun rei tak rawngbawlna hna a lo thawk a, Pathianin nasa takin a hmanga a kal tlang em em a, tunah Mizoram ah te a theih ang angin rawngbawlna ah kawng hrang hrangin a ti chho mek a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. A hmasa in zo zo i i pianna leh murna khawi venga cheng nge tih min hrilh thei em? Aw ka lawm e. Kan ka pianna hi Cherhlun a ni a, Cherhlun khua ka ni a, mahse tunah chuanin hei eizawnna leh hna avangin Maubawkah kan unauin kan khawsa mek a, ka naute pahnih nen tunah pathumin kan unauin kan khawsa mek a ni. Chuan inzawt chho nghal mai ila, engtik kumah nge i pian thar a, i testimony te pawh ngaihthlak a chakawm ka ti a, engtik kumah nge i pian thar a, i pian thar dan te leh i testimony te engtin nge? Aw i hei Pathian khawngaihna avang chiahin tleirawl chhuah atangin tleirawl sual nei lo ti mai ila maw khatiang ang kha i Pathian avangin sual em em sual kawng em em va dai lo khanin kan awm ve a, amah erawh chu ni e i Pathian atanga enge intawnna thlarau thianghlim nena intawnna tak tak khatiang ang kha chu kan la hrethiam lo a nih chu kan la naupang nen khan i tichuanin hei Pian tharna awmzia tak tak pawh kha kan lo la hre em em lo a, amah erawh chu i hetia a eng nge a hran pa taka Pathian a inhlan ka neih ni a ka hriatna chu kum 2013 khanin kan vengah hianin Gospel Camping an lo buatsaih a, chutah chuanin ka lut a, chutah chuan a hran pa liau liauin Pathian hnena inhlanna khatiang ang khan chhandamna kha ka lo chang ta a ni. Aw a lawmawm hle mai. A i sawi mek lai hei ka thinlung a lo awm chu enge kan felna kan thatna hmanga mahni te tiraw lo inchhandamna lo inchhandam kan tum thin a, chhandamna i thawh hlawh kan tum thin a, mahse Pathian khawngaihna zawkin min chhandam a, chu chu kan lo pawm a kan lo rin mai hi a van tawk tak em tih kha aw a chiang hle mai. Chuan hei zai lam te i tui chho hle niin ka hria a, enge naupan lai chang te in A i zai chho nge kha hmani deuh lawkah khanin Jonathan Lian hna hla phuah a tawpah Lalpa tha tih hla kha i sak kha a viral deuh vak kha a ni a, i zaithiam ka ti khawp mai che a, kei pawn ka lo ngaithla a, min an lo status an lo status deuh chuai chuai a, zai nung ka lo ti khawp mai che a, khami hla hla kal tlang khan kei pawh i sak atang te khan Pathianin min lo khawih thar nasa lutuk a, chu chu Engtin nge zai lam te hi i tih chhoh chan dan naupan lai chang nge engtin nge tih kha? A, ni e, a khami video kha hei Pathianin hna a lo thawk ve a ka lawm em em a, i khuta home crusade kan nei a, khata ka sak kha a ni a. Ni e, i zai lampang hi tet te atangin ka lo zai chho ve a, tet lai phei chuan nili liam ta tih te maw khatiang kha ka pi ten min hrilh dan phei chuanin kan lengkhawm hi kan kai tho che a, i muthlu hi kan kai tho che a, tichuanin hemi hla hi sa rawh, nili liam ta tih kha sa rawh, kan te kan thlan sak che a, sang deuh khianin i rawn sa al al zel hei min ti thin a, keimah chuan ka hre chiah tawh lo va, tikhan ka tet Ka tet lai atang tawh hian zai hi ka tui ve em em a, tin music lampang hrim hrim pawh hi ka thiam lutuk lo na hianin thiam em em music instrument khawih thei em em chu ka nei lo a, amaherawh chu engtik lai pawh hian hei zai hi chu ka in ready up a ni mai maw, chuvang chuanin ka tet lai atang hianin zai hi chu ka tui chho a, tun thlengin Pathian zarah Pathian khawihna avangin ka la ka la zai chho ve zel a ni phak ang tawkin. A lawmawm hle mai e. Nasa takin Pathianin a hmang cheng a, a kal tlang zel cheng a, Mizoram mai ni loin international thlengin tiraw duhsakna leh malsawmna kan lo hlan mawlh mawlh che a. Chuan i nunah harsatna neuh neuh i tawkin ka ring a, hei ringtu nih chuan harsatna neuh neuh hi kan tawk nasa thin a ni. Chuan chhungkaw lamah te pawh harsatna neuh neuh kha i tawk deuh ni ten ka lo hria a. Chuan Madhya Pradesh ah khan Missionary a i kal chanchin te khang te kha ngaihthlak a chak awm ka ti a, enge kim chang takin i missionary a khuta i zuk kal dan te harsatna na mel lo te pawh i tawk ni te khan ka hria a, i chung zawng zawng chu enge kim chang takin min hrilh thei la tiraw? Ni e, i hei kan chhungkua atang khan kan sawi mai nga, i Chipchiar takin min zawt bawk a, chipchiar takin kan sawi kan sawi anga sawi kan tum anga. I kan chhungkua hi nia chair hlunna khawsa kan ni a, chhungkaw member hi pa pariat kan ni kan ni nih chu maw ka pi telin chuan kan unau hi panga kan ni ta. Chuan tikhanin unau hi panga kan nia u hmeichhia pahnih leh nau mipa pahnih ka nei a. Chuan mahse ka ute pahnih hian pasal pasal an nei tawh a ka naute nen tichuan kan awm kan awm a ni a. I kan chhungkua hi Sorkar hnathawk kan awm lo a, ka pa kha mahse ka pa hi boral tawh ta kum 2017 khan October August thla ah min boral san a. Tichuanin kan chhungkua ah hian sorkar hnathawk hi kan awm lo a, amaherawh chu ka pa kha mistiri a ni a, hei a themthiam em em a, lehkha chu a zir sang lo nangin hei pianpui BA nei kan tih ve chi maw khatiang pafing deuh mai hi a ni a. Tichuanin Tichuan chhungkua kan awm chho ve nak nak a, ka pa pawh khan theih tawpin min enkawl thin a, inchhungkua sum leh pai khatia sorkar hna thawk awm lo phei chuanin a harsa ve thin a ni. Tichuanin keimah hi Pathian khawngaihna ka chang a, i zirna lampangah hianin i thiam hei thiam theihna te maw Pathianin min pe ve a, tikhan lehkha kan zir chho ve a ka phak ang tawkin. Tichuanin College kan kal a, college kha fifth sem, fifth semester ka nih khanin i ka pa hi amah kha hei mit pataima chi kan tih ang chi kha hnathawk lo a awm thiam lo kan tih maw tih ang chi kha a ni a. Tichuanin i a taksa harsatna te kha a lo nei a, a spinal cord a kha zai kha a ngai a nih chu amah kha a che tha thei tawh lo va, a chhan chu i Enge ka pa pa khan ka pu khan a boral san hma lutuk a ni. Ka pi khan a hmeithai pui a, ka pa kha an unau zinga upa ber a nih vang khanin kum 17 vel hei ka pi ten min hrilh dan chuan kum 17 vel a nih atang khanin ka naute enkawl ka ngai a ti a tikhan inhlawh char charin a naute kha ka ni te ka pate te nih chu maw a lo enkawl chho ve a nih chu ka pi in tikhanin a lo hmeithai pui chho a. Tichuanin a hnathawk nasa lutuk kha nge ka hre lova a taksa a harsatna neuh neuh kha a nei chho chen a nih chu. Chutah chuan i kum 2017 kum tir lampang atang khanin i a kal tha thei tawh lo a ni. Tichuan hetah Aizawl lampangah te damdawi in lampangah te kan han kal a doctor te kan han rawn a. Tichuan doctor te khanin i zai a ngai a nih hi, zai tur a nih hi tichuan a tha chak ber ang tih khanin thurawn kha min pe a, kan inngaihtuah rei khawp mai a. Amah phei kha chu a zam lutuk a nih chu. Zai kha a tawk tura a inngaihtuah khanin hlauhthawnna kha a ngah lutuk a ni. Tichuan i mahse a dam kha a dam theihna tur kan tih chuan tikhanin kan zai ta a, an enge a inzai ta nih chu. Chuanin umm a tha ve chho mai tura kan ngaih lai khanin amah kha a taksa kha harsatna kha hei a la tawk neuh neuh a, thla engzat thla thum thla li vel anin ka hria a inchhuahsan theih loh khan tikhan a awm ta. Tichuan kei kha college ka kal lai a ni a, chu ka lo sawi tawh ang khanin fifth semester ka zir mek a, nikhat chu Monday hi a ni nghe nghe in ka hria a, ka hlim em em a ni keimah kha, ka hlim lutuk a tikhan ka thiante nen class ah te kan in chhaih a kan in fiam a tikhan hlim deuh khan ka awm a, tichuanin i khami lai vel pawh khan ka pa nen khan kan in bia a, i khami. Khami hma vel maw chumi Monday lo thlen hma vel te chuan kan inbia a, i hei Duatpui, Duatpui hi min ti mai ta. Tunlai chu ka tha tawh lutuk a, hei Pathian zarah khawlaiah pawh ka leng thei a, ka vei vak thei tawh a, a rawn ti ta. Ka lawm em em a chuan mahse i hna hi ka la thawk thei si lo a, hei hian ka rilru hi ti hrehawm lutuk a, a ti a chuan e pa, tunah chuanin hei i fate pawh Pathian zarah kan lo chhang lian ve tawh a zirna ah te tikhanin tunah chuan Pathianin i chawlh hahdamna hun tura a ruatah che ngai la, khatiang zawng khanin a thim zawngin ngaihtuah reng reng suh tikhan ka fuih ve nih chu chuan amah kha chuan hei Chhungte tana phur rit ni te khan ti zawng khan sual khan a thinlungah khan a bei ni mai khan ka hria a, enge chhungkaw pa ber kha te hnathawk thei si lo a awm kha a rilru kha a hreawm lutuk a nih chu mahse tichuanin ka theih ang ang chuan ka hnem ve a tichuan i semester break lai hian anin ka hria a ka haw a chutah chuanin ka ni hi damdawi inah a awm a ka nu a awm bawk a Chuanin ih ka pa chu chu ih a taksa harsatna avang khan khawlai pawh leng thei lo khan a lo awm daih tawh ta. Tichuan ka va haw kha ka u te chu Aizawl lampangah khan hna tul avangin an awm a ngai si a, kei ah college khatia chawlh lai vel a nih avang khanin ih ka kan haw ta nih chu khua ah khan. Tichuan damdawi inah khan kan lut rak rak a tikhanin ka ni a awm a ka nu a awm bawk a, chuan tukhat chu min lo phone a i pa ih luhaiin a tlu a ni khawhri loin a tlu a min rawn ti ta. Chuan ih Ka mang kha ang lutuk a ni te chuan damdawiin ah an rawn zawn chho ta. An pathum chuan damdawiin ah chuan an awm thut a nih chu rual khan. Chuanin hei tah khanin ka pa kha hei depression leh anxiety maw depression kha lo nei daih tawh kha lo ni a. Enge keimahni kha chuan chutiangin a pachhel lutuk a nih avang khanin hei han ngaihtuah vak ngaihna te han enkawl vak ngaihna te kha kan lo hre bik lo a nih chu. Tichuanin damdawiin ah te khan mahni a hetia awm a Zana inngaihtuah a hei mittui tlak zawih zawih chan te kha ka nei ve nih chu pathuma khatia an a ruala damdawiin han awm tawp mai kha chu mahse tikhan Pathianin a min tanpui a awl enge dam takin an chhuak leh mai ta. Tichuan college kal tur khanin sixth semester kan zawm leh dawn tawh avang khan khua atang chuan ka haw ta a ka phei leh ta Aizawlah. Tichuan khami ka phei dawnah te khanin I ka pa khan in nikhat chu hei Duatpui lo ka rawt thla te la ila video te khan min lo la teh te kha min tia chuanin ni e ka tia tikhan kan pahnih khan inah kan awm a in te kha ka ti fel a ka ti fai vel ta chutah chuan tikhan ka phone khan video khan ka lak sak a hei hei hi ka fanu a ni a tih ang chi te maw tikhan video te khanin kan in lak sak a hlim deuh khan kan awm a ni tichuan Aizawlah ka rawn phei san leh ta chuanin Nikhat chu chu ka lo sawi tawh ang khan ka hlim lutuk a ni chu Monday ni a, tlai ka phone a lo ri a, ih class tak chu kan bang tawhin ka hria mahse kan la haw lo va, tichuanin ih ka phone a lo ri a, hei i pa a boral min rawn ti ta chuan mak ka ti lutuk a, hei ih a that lai tak khati lai vel khan kan in phone a, a that lai tak a ni sia, ih khati lai hunah khanin ka pu te unau zinga mi kan inthlang chiah mi hi a dam lo zual a, I ka pu pakhat tho a dam lo, a dam loh zual lai kha ni a hei an hai anga min lo hrilh sual aniang ka tia, ka pu niang kha ka ti deuh tlat a nih chu. Chuan a ni lo i pa lawm, i i pa lawm kha an rawn ti tlat sia, chuan tah khan chuan awi loh theih kha a ni tawh lo ta, chuan i ka tap vak vak ta chuanin ka classmate te khan hostel ah hostel ah ka awm thin ta maw, i hostel ah tikhan min chhuk thlak pui min chhuk thlak pui ta, kan inah tikhanin i kan min chhoh pui ta kan inluah ah chuan. Tichuan in kan tlan a, tih khati lai hunah khanin ka pa boral dan chhan leh enge avang a chhan tak kha ka la hre lo a ni, min hrilh miah lo a, engati nge a boral a ka tih khan ih ih bathroom ah a accident a, a tlu sual a an ti ta. Tichuanin tikhan hei ngaihṭha deuh khan ka ti mai ila, hei ah rilru va ka rilru chu a na lutuk a ni, amaherawh chu tikhanin kan zan khuain kan tlan a, zing kan thleng kha. Chaw ei tur khan chaw ei tur khanin midang inah khan chaw kha kan va ei ta, ka pa ruang kan kil ta kan kil zawh hnuah chuan rei lo te ah chaw lo ei lo rawh u in chau dawn si a min ti a, zan khuain kan tlan tlaivar si a chuanin ih tikhan ka ka ni pasal hianin i pa a boral chhan tak kha in hria em min ti ta, chuan khatia min tih chiah khan keimah ah khan hei Boral dan maw a pangngaiin a boral lo a ni tih kha hriatna kha a rawn awm tawp a nih chu. Ka ring hlel pawh a ni chuang lo, mahse keimah khan a rawn awm chuan ih a in awk hlum a, ih in bathroom ah a lo inkhai a min ti ta. Tichuan mak ka ti lutuk a nih chu ka thinlung kha a na em em a, tichuanin ka tap nghal ta vak vak ta hei ka rak a nih chu maw keimah kha. Tichuan ka tih lai hun kha college ah pawh EU ah pawh theih tawp a ka inhman ve lai Pathian a hei ka lo tui hnang ve lutuk lai kha a ni bawk si kha. Tichuan kan lut ta a, kan in kha tikhan a ruang kha an lo kil a. Tichuan ka lut a kha hei. Pawnah khan kan veranda khan ka thu phawt a ni. Ka lut thei lo, a ruang kha ka kil thei lo. Ka rilru na lutuk thinrim tel bawk si maw? A va ngaihtuah tawi ve te kha ka ti a nih chu keimah kha. Tichuanin ih ka thinlungah khan ngati nge min ngaihtuah lo a mi a va ngaihtuah tawi ve tikhanin ka ti ta. Chuan kan lut a kha a ruang ka kil khan hei ka thinlung kha ih a na tawp a nih chu. Ka thinlung kha a na tawp ta. Tichuan ih ka nu ka en a, ka pi ka en a, ka chhungte kha ka u leh naute kha ka en a. An rilru a na ve vek, kan na tlang vek, tumah inhnem thei kan awm bik lo maw? Tih kha ka hre chiang bawk si. Tih ngaihna ka hre lo lutuk a nih chuan ka pi hnenah chuan pi ih kan kan in hi ah kan biakinn hi kan in atanga chak lawk hi ni ta, pi biakinn ah ka tlan chho dawn ka tia, ka pi pawh chuan a vui hun kha dar 12 vel kha a ni ta, chuti lai hunah chuan dar sawm a pel tawh ta a nih chu maw kan thlen tlai zing dar nga velah khan kan thleng ta. Tichuanin a ka pi chuan aw le aw a ti ta a phal ta chuan ka tlan chho rawk a biakinn kawngkhar ka hawng rawk a ka va tlan phei a pulpit hmaah ka ṭhing ṭhi ka bawh khup a Lalpa ih ka rilru na lutuk kha hei tih ngaihna ka hre lo nih chu Lalpa ka pa boral dan hi i duh dan a ni lo tih ka hria ka ti ni Pathian hmanah khan maw i duh dan ang takin a boral lo a ni maithei amah erawh chu khawngaih takin ka pa thlarau hi lo chhandam rawh. I a fapa, i fapa a ni a, kei i fanu ka ni bawk a, ka dilna che hi min ngaithla rawh tih khan hei mawl mang deuh khan Pathian kha Pathian hma tap chung khan ka kar a nih chu maw. Pulpit hma ten ka thingthi ka bawkhup a, ka tap a nih chu ka tap vak vak a ti chuan a mak lutuk a mahse i hei Hallelujah Amen. Pathian thlamuan kha keimah khan a rawn thleng. Ka pa kha Ka a fapa hmangaih lutuk a ni. Tichuan kei hi a fanu hmangaih lutuk ka ni. Ka dilna a fanu hmangaih lutukina a fapa hmangaih lutuk tana a nihna takah chuan ka pa ka hmangaihna, ka nu ina ka pa a hmangaihna ai khan Pathianin ka pa a hmangaihna kha a nasa zawk. Chuvang chuanin tichuan Pathian thlamuanna kha keimah lo thleng a nih chu ka tawngtaina kha a ngaithla a, min chhang a ni tih kha ka hria a nih chu maw. Hallelujah Amen. Tichuanin thlamuah thlamuanna kha keimah a rawn thleng. Eh mite chu hrilh ila an awi lo maithei. Mizoram ah kan ngaihdan kan Christian hei maw kan ngaihdan ah phei chuan mahni intihlum te mah hei suicide kan tih te hi chu kan ngaihdan a nawlpui kan ngaihdan ah chuan hremhmun kal a emaw Pathian hnenah thleng lo tur hian kan ngai deuh tlat a nih chu mi hnenah pawh ka sawi vak ngai lo he thil hi chu maw keimah in hei thlamuanna ka nei tawp ka pai tawp a tichuanin Tichuan ka let leh ta, biakinn atang chuan kawngkhar ka khar a, ka a ruang chu tikhan ka kil leh ta a nih chu chuan kan vui ta. Ka rilru khan na em em ka thinlung ka hei chem te a vih a thler ang khan a na ka ti ka sawi thiam lo. Tichuanin ka hmelmah pawhin a tawng se ka duh lo kha ka chungah lo thleng kan chungah lo thleng ve tlat a nih chu. Tichuan ih a ruang kan han kil a, kan han vui leh kan han vui ta, kan let leh a kha ka ni hian room ah min ko min ko lut a nih chu. Ih ka ni hian ih Hei, ka pa lo inkhaina hrui kha chawp chilh chawp chip chiar deuhin kan sawi ang a, a lo rei deuh maithei min lo hrethiam la. Ih, kan ka pa a inkhaina hrui kha min hmu nih chu. Tichuan hei hian ania a lo inkhai a ti ta. Ka rilru na lutuk a nih chu chuan ka thu tawp a, a hrui chu ka la a, hrui var sin ti reuh te hian a lo inkhai a maw chuanin ih ka rilru kha a na tawp a, ka thu hnawk a. Ka tap a nih chu, Pathian thlamuanna chu ka chang tawh, amaherawhchu ka mihringna kha a lo la chhuak a nih chu maw? Ka tap vak vak a, Lalpa, ka pa hi hei va, ka u kha ka bulah ding a, ka pa hi vanram a kai angem, ka pa hi vanram Pathian hnenah a thleng angem tih ringawt kha ka lo ngaihtuah ta. A chhan chu hei Pathian chhandamna chan loh hlauhawmzia te, ih hremhmun kal hlauhawmzia te kha kan lo hre ve tawh a nih chu, Pathianin min hruai chho a kan nun. Tichuan. Ka u chuan tihian a sawi ni chu a kai ang a ti a ni pawh chuan hei confi deuh khan a sawi ta a kai ang. Chuvang chuan Setana hi a sual lutuk a ih hetia kan chhungkua min siamtu ka pa ih nunna maw khatiang anga depression te anxiety te khatiang anga sualin a bei avangin Setana hi a sual lutuk a. Chuvang chuanin ka pa ih ruang hi kan vui liam hunah hian kan inah hian kan lam ang Pathian hming fakin Pathian hming hi kan fak dawn Setana mualpho nan min ti ta nih chu. Tichuanin ih ih kan inah khan kan leng khawm ta eng nge khaw aw hei program a dang kha a zawm nghalin ka hria kohhran program kha kan inah khan a in kan nghat ta nih chu. Chutah chuan kan lam ta kan chhungkuah khan mittui tla chungin Lalpa kan fak a ni. Tichuanin khat atang khan mi tam tak pawh khan ih a hun laiah khanin Pathian khan a hmang lutuk a nih chu. Ih ih kan mittui tla chunga Pathian khatiang thihna ruamah maw Kan kan kal chung pawh khan Pathian kan fakna ah khan midangte thinlung kha Pathianin a lo hneh a, hei hmaichhanah pawh an an thinlung a hneh zia te min hrilh tu kha kan tawng kan tawng ve nih chu. Tichuan Pathian hming fakin Setana mualpho nan ka pa ruang chungah chuan kan lam ta nih chu maw. Tichuanin ka pa ka ka ni pasal hianin ih a khum hnuaiah te khan mattress ah te hnuaiah te khanin thu hnutchhiah te lo nei ange han en teh u han zawng chhin teh u min ti ta. E a ni thei tak ang a kan tia kan han hai ta nih chu. Tichuanin ih an a a enge a lo awm tak tak a nih chu an khum hnuai hei mattress hnuaiah khan maw a lo awm ta tak tak a ih a testimony kha lo ziak a nih chu. Kum chuti ah chuan ka piang thar a, kum chumi hnuah chuan ka piang thar a, ih Pathian chandamna ka chang a, ka lawm em em a. A ti ta khami lai khanin ih ka pa kha khatia a boral lai vel khanin Bial Treasurer BMP ah maw Baptist mipa pawlah Bial Treasurer a nih lai a ni ta. Tichuan hei inkhawm loh pawh phal ngai lo chuanin hei hla hla tlem a hei Pathian Pathian hla ni lo deuh lampang ka sak a lo hriat te khanin Duatpui kha kha sa suh Pathian hla sa rawh te min lo ti thin a nih chu. Chuan inkhawm lo harsatna deuh eng emaw lo tlai dawn deuh ta ila dar rawh inkhawm rawh te kha min ti ve thin ta. Tichuanin inkhawm te kha ngai pawimawh tawp ta. Chuan ih ih chu a leh a lehkha lo hnuchhiah chuanin ih chumi kumah chuan ka piang thar a, Pathian chhandamna ka changa ka hlim em em a, Kohhranah te pawh Pathianin nihna chanvo pawimawh tak te min pe a, ih amah erawh chu kum chumi ah chuan kum sanghnih 70 kum min tih kum tir atang hian ka taksa harsatna ka tawh avangin ih Kohhranah pawh duh angin ka inhmang thei tawh lo a, nihna te pawh hei duh angin ka englo thei tawh lo va, ih hrehawm ka ti hle a ni. Tih te zawng kha a rawn ziak a nih chu maw ka la hre vek a tikhan a rawn ziak a, awi ih ka rilru kha a na em em a ni, amah erawh chu a testimony tikhan a lo ziak a, Pathianin a chhandam a ni tih ka hriat kha chuan ka thla muang a nih chu maw. A chhan chu kan thih dan hi a pawimawh ber ka ti lova, kan dam laiin engtin nge Pathian tan kan nung em, chhandamna kan chang em tih hi cancer natna in depression kan tih te ka pa kha thisen sang nei a ni bawk a nih chu. Hei a thlavang rawn hauh vak tuma rawn sawi ni lovin maw ih thil nihna kan thil tawn tawh atanga kan chhungkaihna kan tawn tawh atanga thil nihna rawn sawi ka duh a. Mi tam tak pawh chhungte hei lo enge in awkhlum kan tih te maw suicide khatiang avanga boral kha tam tak hi an awm ve ka ring Mizoramah kan hriatah ngei te pawh an awm a nih chu. Buaina an chhungrilah buaina ih vanram a kai engem le tih a buaina neuh neuh tawk hi an awm ve ka ring a nih chu. Kei pawh a tir khan ka buai nasa lutuk a ni. Pathianah theih tawpin ka inhmang ve a, ih hei ka hnung tawlh leh zel keimah kha hre em, mi in Pathianah a inhmang a, ih a pa pawh chhan chhuak thei si lo, a pa pawh chu tichuan a boral min ti ang a tih te, tichuan khuaah kan awm a, Aizawla ka let leh dawn te khan ka thianten engtin nge hostel ah i ba chu engtin nge a boral min tih hunah engtin nge ka sawi ang, ih a in awkhlum ka tih kha ka zak a nih chu, a tir khan maw ka zak, a chhan chu theih tawpin Pathianah kan inhmang ve a, kan phak ang tawkin, mahse khatih lai khan Ka ka pa kha kan hmelmah pawhin a tawng se kan duh loh kha kan chungah a lo thleng tlat si. Amah erawh chu hei hi cancer natna mi in a nei a, natna chi khat a ni. Depression mi in a nei a, chu chu natna chi khat tho a ni. Thisen sang a BP sang a nei a lo ni bawk ta maw ka pa kha ka tih lai hun khanin. Tichuan cancer vanga thi kha Vanram a kai lo ang kan ti ringawt thei lo. Depression pawh natna chi khat ania vanram a kai lo ang tih kan ti ringawt thei lo. Tichuan hei thlamuanna kha keimah han a rawn awm ta, Pathian thlamuanna kha ka chang ta a nih chu. Tichuan hun a lo kal zel a, tichuan hei hunin a liampui kan hreawmna kan lungngaihna te ih kan din nge kan chhungkuah kan inenkawl ang kan pa ber a awm tawh si lo tih te khan hei ka u kan upa ber hi a hah tawp bawk a nih chu min enkawl nan khan maw ka pa awm tawh si lova tikhan theih tawpin a phak ang tawkin hna te a thawk a, amaherawh chu Pathian hi a tha em em a kan chhungkaw chungah hianin hei ka sawi zawng pawh hian min thlah tham loh zia Hallelujah hei min min ensan loh zia hi ka chungah hianin a lang nasa ka ti nih chu harsatna kan tawk a kan mittui a hul lo kan zak bawk a ni tichuan rilru na thlak leh deuh chu ih khati lai hunah khanin ka naute hi mipa pahnih an ni a ih ka pa kha kan bathroom ah khan a lo inkhai a nih chu maw. Tichuan ka nau hi hei a hun lai khan an ni kha chu khua ah an awm ta, keini Aizawl ah kei kan unau pathum hmeichhia zawng khua Aizawl a kan awm lai a ni si a. Tichuanin ka nau hi kan nau chei class 12 zir lai a ni a, kan nau pang ber kha chu high school vel a la ning ka hria a. Tichuan ih ih a zir ta ih a inkhai dawn tlaiah khan maw a nunna kha tia a inkhai dawn tlaiah khan ka nau chu ih eng nge school atang chuan a bang ta a lo haw ta chuan ka pa chu duat a bathroom ah khan lut lawk ange aw a lo tia aw a tia a lut ta chuan ka nau chuanin khami ni kha hei a mak lutuk a school atang te khan pangpar te khan ka thliak a ka hawn teuh a tih nih chu maw hei mak ve deuh chu chuan tikhanin aw eng nge mawni aw awm ve nge ka hre lo aw a awm mai thei chuan ih tikhanin ih bathroom ah chuan a lut ta. Kan naupang ber hnenah chuan ka nau chiah chuan hei Bawiha ka pa chu van rei tawh em em, a pa chu van rei tawh em em, enga ti nge le a luhna va rei tawh em em bathroom ah chuan a ti ta. A tir chuan ngaihthat lohna em em pawh khan lo nei lo a, mahse a rei tawh ta lutuk a kha a chhak atang khan va bih thla chhin te a tia. Chuan Bawiha chuan a hmu tha thei lo a nih chu maw, chhak atanga bih chuan chuan ka nau chuan a ngaih a tha tawh lo ta, kan bathroom kawngkhar chu tlawh hawng rawp a, tichuan a lo inkhai tih khan hmu tan chu. An pahnih chuan an lo buaipui a, a tir chuan an ruang te kha tikhan an la thla ta maw an pahnih chuan. Chu chu hei rilru tina zualtu niin ka hria keimahni khatia hei a negative lampang lo sawi ta phawt ta ila khatiang kan thil tawn vel a kha. Tichuan an pahnih chuan an buaipui a, tichuan ka nau in a sawi dan chuan ka nau ka nau chiah chu hei amah kha chi ai tur ang leh buai viau tur anga kan ngaih kha ih tichuan a ruang an la thla chu room ka room ah ka lut a ka tawngtai a ti ta nih chu maw ka room ah ka lut tawp ah ruang kan la zo kha til thil dang ka ti thei lo ka room ah ka lut a Pathian hnenah ka tawngtai tawp a ti ta chu an pahnih te khan tikhanin a hmasa berah chuan a ruang kha an lo bawisawm a an lo la ta an lo la thla ta tichuan thenawm khawveng te khan tikhan an lo hre ta tichuan hun a lo kal zel a hun a lo kal hret hret a ih hei keimah kha hei Pathian kohna leh Pathian chhandamna ka ti dawn nge college kan kal ta chu College ka kal last last year na nih chu maw fifth semester vel atang khan kohna kha keimah khan hei missionary kha min zawt telin ka hria a missionary kha a lian tawh nih chu mahse ka sawi lang ngam lo hrim hrim a ih hostel a kan awm lai hian mi pakhat phei chuan a la a lo in hria anga a la in hriat ka ring a nang hi chu zo zo missionary tur a nih hi min ti tlat a nih chu chuanin ai ka duh lo ih missionary kher hi chu ka zuam lo keimah eng enge ih hei I ka kal dawn lo ka ti bur ta. Amah erawh chu ka thinlungah erawh chuan a awm a nih chu. Tichuan enge keimah kha Pathian hnen hei kan chhungkua ah pawh Pathian malsawmna ka dawng a, kan unau zingah college ka lo kal ta MS BSc ka lo zir a, chuanin khami hnuah khanin ka chhungte chuanin min beisei sang ve ni chu maw min beisei a hna te pawh zawnga khatia ti tur khan min beisei ni. Amah erawh chu Pathian nen a Lalpa Master hi ka zawm leh ang, Master hi ka zawm leh duh, ih MSc hi ka zawm leh anga chuan chumi hnuah chuanin ih rawng hi ih i duh chuan ka bawl ang tih khan hei ka ka lo ang ve ni chu Pathian hnenah khan tichuanin ka thinlung a awm lang lian bawk si kha maw tichuan ih amah erawh chu college kan zo a ih Master kha ka zawm ve leh ta tichuan MZU ah khuan MSc Zoology kha ka zir ve leh ta tichuan ka zir hnuah khanin Pathian hi a mak lutuk a, a hnena ka kan an tawh hi min lo hrilh nawn chat chat ka ti dawn nge maw keimahni hian lo ngaihsak em em tawh lo mah ila. Tichuan kan zo a, ih master kha ka zo a, ka zawh chiah 2020 khan ka zo a, 21 ah khan missionary khan ka zu kal ta. Ih hei TBZ hnuaiah khan ka kal a, advertisement ka hmuh khanin Ka dil a ngai tih kha keimah han a awm. Hei, tichuan keimah erawh chu ka phurna zawng zawng eh master ka zir chhung zawng khanin rawngbâwl chak lutuk khan ka awm a ni. Hei, ka thlarau, Pathian khan ka thlarau nun min khawih a ti khanin rawngbâwl chak lutuk khan ka awm a. Amah erawh chu ka awm khatia rawngbâwl chak lutuk a ka awm chhung zawng khan kawng a inhawng lo tikhan ka zir zel a, ka zir ve zel ta. Phurna chak tawh zawng zawng kha. Chuanin master ka zo chiah kha. Advertisement chu ka hmu ta, ka dil a ngai ka ti ta. Chuan ka chhungte pawh ka hrilh chuang lo. Last date ah ka submit a, last date ah pawh last hour ah tak tak maw i dar thum thleng hawng ta se dar hnih velah ka va kal ta, ka va submit ta ni. Application kha tikhan ka va submit a. Tichuanin a hnuh khan tikhan hei ka tling dawn a ni, min la dawn a ni tih kha keimah han a chiang bawk si. Ka ka thinlung erawh chu tan chhe tawh a nih chu, a chhan chu Lalpa ka phur lai zawngin min koh lova, ka phurna reh tawh hnuah ka chhungte hian min beisei sang ve tawh, ka hei phak ang tawk ka hna te pawh ka zawn a ngai, ka nau te pawh ka enkawl ve a ngai ka ti. Tichuan ka intehkhin ber chu hei John-a kha ka intehkhin a maw, John-a pawh Pathianin a tir a, amah erawh chu amah kha a tlan chhia, mahse Pathian zawkin a rawn vei avang khan kha khawpuiah khan a tir a ni. Chutiang chuanin keimah pawh khawvel thil ka nau te ka ngaihtuah a ngai, ka chhungkua ka ngaihtuah ve a ngai, Ih tih ka inhre reng si. Tichuanin amaherawh chu dil lo thei ka ni lo, Pathian hma kha ka lo ang tawh a, Pathian thu ka awih loh chuanin keimah ka ngam lo a nih chu maw. Tichuanin Madhya Pradesh ah tikhan ka rawn tling ta ngei ta. Chuan ka tling a ni tih ka hriat khanin ka ka chhungte khan phal lo sila ka kal lo ang tiin chhuah lam ka la siam ṭal hei. Eng ka la tlan chhe tho a nih chu. Ka tling a nih pawn ka chhungte hian phal lo sila ih a ngawi rawh dat pawh kal lo mai rawn tunah chuan ti sila ka kal lo ang tih khan hreh deuh chung khan hei ka lo awm a nih chu mahse ka pate hian hei ka pa awm tawh lo avangin ka pate hi pa a kan neih deuh ber hi a ni ta. Tichuan ka pate hianin ih Duatpui i englo. Kei aiin a siamtu che hian hmanna tur che a hre zawk a, chuvangin tlan che suh, hei hi kal ngei rawh, i naute i chhungte chu Pathianin min lo enkawl ang, a enkawl ang a rawn ti ta nih chu. Tichuan kal lo thei a ni tawh lo ta, kan zu tikhanin nia rung kan zu bawl ta, ka awm rei, ka awm rei lutuk lo a, kum hnih ka awm tling lo a, amaherawh chu Keimahni kohhran hnuaiah khanin hei dil tura khatia lo dil ve la min tih avang khan ni e, rawngbawlna theuh theuh te chu a tha alawm tih khanin hei thu awih khan a nih chu maw ka rawn haw chho ta tuna mahse Pathianin hetlama rawngbawlna hrang hrang min lo chhawp chhuah sak ta a. Tichuan Khutah te pawh ni e harsatna neuh neuh rawngbawlna ah te kan nunah te pawh kan han tawk chho va. Amah erawh chu Pathian hi a rinawm em em a. Tunah chuan hei chhungkaw pa he khawvela kan pa awm tawh lo mahse khatiang hun kum nga liam ta ah khan kumin tun thla August ni 20 pariat hi ka pa boral kum rukna chiah a ni ta. Kum ruk liam ta kum nga liam ta chhung khan engtin nge kan nun kha kan mittui a la hul lo a tir chuan mahse Pathianin min enkawl a. Tunah chuan ka nu leh ka pi hi Pathian an an hlim em em a, an lawm em em a, min lo phone te hian aw, min lo call te hian kei aiin Pathian thu hi hei an tui hnang zawk a nih chu ka pi phei chuan Duatpui nang hi chu pasal te hi nei lo la, full time te hian rawn bul la, hei missionary te kal char char la te hi min tia ngaw rawh pi tiang kha chu ka duh bik lo te ka ti ve chen kan infiam thin a nih chu. Chutiang chuan hei ih Khami lai te ah chuan tikhan kan chhungkua harsatna neuh neuh kan tawk a, a tir a zak leh a tir a hei enga ti nge le kan chhunga thil kan ti sual a mawn le tih te kha rilru a inzawt ve nih chu maw khatiang ang meuh nga ti nge kan tawn le tih te eh amaherawhchu chu tunah chuan Lalpa hi a tha a, a tawpah hi chuan umm Hallelujah Amen Lalpa hi a lo tha leh tho tho a ka nunah te hian a inpuang nasa lutuk a nih chu maw kumin bik hi hei ka sawi lo thei lo Lalpa hi a tawpah chuan a tha kan hreawm tawrh te kan lungngaihna te kha a thlawn lo va a tawpah hi chuan Pathianin a thatna hi min lo hmuh tir leh tho tho a ni tih kha kan khar ange khami zawnah chuan ka sawi thui khawp mai sawi tur te pawh a la tam a amaherawhchu chu khati zawng kha khami zawnah chuan ka chhan theih ni sela. Aw a van ropui tak em a ngaihnawm bawk sia i kha i pa boral chungchang te kha ka tia in thil enge mihring tak chuan a lawmawm lo a ni mahse Thihna pawh khan lawmna a keng tel a ni tih kha a chiang hle niin ka hria a. Chuan hei nia i mi tam tak chuan in awk hlum chu hei mihringah keini pawn kan naupan lai chuan a hrem hmuna kal ang tih ngaih dan kha kan lo siam ve tawp a, teh dan te kha kan lo nei thin a ni. Mahse i insawi a, khatiang anga Pathian i koh dan te leh i hneih dan vel atanga hei enge thil lo awm a chu van khianin I kan thih dan a teh dawn lo a, Isua kan neih leh neih loh chiah kha a lo tehna tur a ni tih kha i a fia niin ka hria a. Kan pawt lawk kha ka sawi duh kher na chhan chu hei buai tam tak hi an awm ve ka ring a maw chhungte khatiang avanga boral buai tam tak an awm ve ka ring mahse Pathian hian pawimawh ber chu chhandamna kan chan hi a ni kan thih dan erawh kha chu kha kha chu Pathian hei rorelna tur ni tawhin ka hria keimah pawhin maw. Chu chiah nangmah pawh enge Pathian ring lo thei lo maw, bel lo thei lo leh hneih lo thei lova i nun awmna tur kha i vanduaina tawk mai ila a hmangaihna lantirtu a ni tih kha i a fiah hle ka ti a. Chuan i kha missionary i kal dan te kha a ngaihnawm ka tia, ropui ka ti a. I harsatna hmunah zel hian tiraw ringtute chu kan chhela chakna kan nei a, chu chuan rah tam tak min lo chhuah tir a ni tih kha i kan sawi ve duh hrim hrim a, a ropui hle mai, ngaihnawm hle mai. Chuan A Pathian hi i nunah eng ang taka pawimawh nge a ni a, Pathian nen in relationship te kha hriat a chakawm niin ka hria chuan Thlarau Thianghlim nen engtin nge intawn hriat dana kha in neih tih a kha hriat a chakawm hle mai. Ni e, hei hi ka chhang chak tawp a, kha min min zawt kha ka lawm lutuk a, a chhan chu mihring nunah harsatna te kan tawng thin a, kan harsat ni ringawt hi kan focus tur a ni lo a ni. Chumi kan harsatna atang chuan engtin nge Pathian a lo inpuan tih hi a pawimawh berna lai chu niin ka hria. A chhan chu Pathianin ih kan harsatna ringawt kan kan hmuh len chuan chhanna hi a awm vak lo a ni. Chu chu ai chuan kan harsatna atangin engtin nge tunah hian khami ka harsatna tawh lai ka nun nge tuna ka nun hi eng zawk a inthlau thei lutuk a nih chu mihring nunah hian pawimawh em em chu tuna nia i zawhna kha Pathian hi ka nunah hian a pawimawh em em a hei Thlarau Thianghlim phei hi chu a pawimawh lutuk a hei ka nunah hian ka thil tihna apiangah Lalpa I a hma chuan Thlarau Thianghlim aw te hi maw ka hre thiam lo keimah pawhin ka ngaithla thiam lo. I hemi tak phei hi chu kei ai pawhin hei i hriat thiam i hriat chian zawk hi ka ring a nih chu Thlarau Thianghlim nena kan intawn dan tak kha kan sawi hmasa ber ang a. Kum 2019 ah khanin MZU ah khan i hostel ah ka awm ta, CCF kan tih Campus Christian Fellowship ah khan theitawpin ka inhmang ve ni chu. Tichuanin kum 2019 ah khanin hei crusade an rawn nei ta, hei Breakthrough Believers Ministry maw BBM ho hianin crusade an rawn nei a Doctor Dennis a te tah hianin ka sawi lang lo thei lo a ni chu, a chhan chu a pawimawh lutuk a ka nunah hian i ka nun kha hei ka tih lai hunah khanin i a awm ka awm ve tawp hei han Ka nun kha hei han vul chuk ang pawn a awm lova, han down em em pawn a awm chuang lova, ten ka awm ve tawp a nih chu. Tichuan zan khat chu min rawn crusade an rawn nei a tikhanin Thlarau Thianghlim khawih tharna duh chu lo chhuak ula heta Pathianin hei khawih tharna ka lo dil sak ang che u a ti ta. Tichuan ka mawl mang deuh khan ka chhuak ve tawp a ni. Tichuan min tawngtai ta. Keimah ah khan hei tongues kan tih maw tawng hriat loh kan tih te tikhan ka lo dawng ta, a ngaihna ka hre lo lutuk a inka kha chip lo ula, lo awm tawp ula Thlarau Thianghlim in a khawih ang ang cheu khan lo awm rawh u min ti ta hei a hma chuan khami nen Pathian Thlarau Thianghlim nena kan intawn hma kha chuan hei Pathian kha enge ah person a nih zia te maw ah a chenchilhna te kha ka lo hrethiam lo a ka rawng ka bawl bawl khan ka lo bawl tawp a hei biaka biak enge Hei amah nena kha te relationship tha deuh nei dan te, Thlarau Thianghlim aw hria dan te kha ka lo la thiam lo lutuk a ni. Tichuan ih Pathian Thlarau Thianghlim nen khan kan en tawng ta kha hei. Tichuan Hallelujah Amen tih te hi ka ti ngai lo a nih chu ka ngam lo a, ban phar te hi ka ngam lo hrim hrim ka lam pawhin kut ka beng e ti hian ka kal kual vel tawp thin ta. Tichuan mahse khami hnu atang kha chuanin Pathian Thlarau Thianghlim in min rawn khawih kha. Keimah khan Hallelujah Amen ka tih ngam loh kha Hallelujah Amen tih ringawt te kha a thawk a nih chu khami hun laiah khan. Tichuan ka mang ang lutuk a, hei keimah kha fan hnuaiah khan ka ding bawk si kha, ka ke te kha ka bawp te kha a rawn khur der der a, ka rilru khan Lalpa hei fan hnathawh nge i hnathawh te kha ka tia maw, hei ka la hrethiam lo lutuk a la blind lutuk a nih chu, tichuan ka la hrethiam lo lutuk a thlarau thianghlim hnathawh kha amah erawh chu tikhanin tawng hriat loh nen hei min khawih ta keimah kha i Hallelujah Amen ka ti char char a zan khua khan ka thinlungah khan hei Bible ah pawh kan hmu tuinung lui rawn chik chhuak ang mai khan ka hlim ta lutuk a tichuanin ka roommate te chu an mu bawrh bawrh a tichuan keimah kha hei Pathian kha ka fak ten ka lo worship a zanah khan light kan off vek tawh a hei zai ring si lo khan hmui phun khan Pathian ti khan ka lo fak ta nih chu tichuanin Lalpa ka lawm e ka ti Hallelujah Amen ka ti char char a chuan i a tukah te khanin Class ka kal leh kha ka thiannu ka kawm ber han ui zo, zo zo i van hlim em em a van nawm hmel em em, ka duh ve e a ti ta nih chu maw tikhan ka testimony te kha ka hrilh ta i khatih lai hun kha hei ka nun a ka hun tawn tawh zawng zawng a ka la hlim ber a niin ka hria ka nun maw ka nun ka tet lai ka hria chhoh ve theih tir atanga ka hun tawn vawiin thleng a i thlarau thianghlim ina min luah khah lai maw khatiang thlarau thianghlim nena intawnna tak tak kan neih hun lai kha Ka nuna ka la hlim ber hi ka la ti thei a nih chu maw? A chhan chu Thlarau Thianghlim nena intawnna leh Thlarau Thianghlim tawn hriatna kan lo neih hi kan nun hi min lo van ti hlim thei tak. Khati lai hunah khan khawvel thil dang zawng zawng kha engmah lo mai a ni keimah ah khan hei hei ah enge khawvel thil dang ropuina te sanna te hmingthanna engkim kha khutah an awm ka ti mai hi ka ngai nep a ka mamawh lo ni lovin ih Pathian Thlarau Thianghlim nena min luah khah kha chuanin a lo nuam lutuk a kha. Hei vawiin thlenga Pathian hnungzuitute hian Pathian hnung zu hi an tawpsan thei lohna chhan, an bansan thei lohna chhan te hi anmahni ah Pathian Thlarau Thianghlim in hna a thawk a, intawn hriatna leh hlimna ina an khah vang ni hian ka hria a nih chu. Chu chu keimah pawn kha nun kha ka lo tawng ve tawh a, chu chu Pathian Thlarau Thianghlim ina kan intawn dan a ni a, kum 2019 khan intawnna tak tak, in encounter na kan tih, Thlarau Thianghlim ina intawnna tak tak kha ka lo chang a. Tichuan ka nunah hianin Pathian hi a pawimawh em em a nih chu hei mihringah keimah hi Hetia ka lan dan hi chu hei lungngai lut hmel lutuk lo te pawn ka lo lang mai thei a, amah erawh chu hei lungngai ve thei deuh maw chhungril a sawi chhuak em em si lova hei mahni a aw aw tiang hei chhungril a tuar ve deuh tawp chi ang kha ka ni ta. Tichuanin Pathian ka nuna a pawimawh em em na chhan chu min zawnna khan a tila ka lawm em em a, ka awm mai mai te hi Lalpa Thlarau Thianghlim Tha i ti em? Thlarau Thianghlim chutah chuan ka kal dawn asin hei ka tia hei scooty ka khalh pah te hianin ka taksa hi chu a ṭhingṭhi thei lo amaherawh chu thlarau khawvelah hian ka ṭhingṭhi hnawk ṭhin ka sawi thiam dan chuan maw Pathianin kan inpawl tak tak chu ih ih hei ka sawi uar miah lo ania a nihna takah chuan ih scooty ka khalh lai te hianin hei ka quiet time na hun ṭha deuh ka tia Pathianin kan inpawlna hun ṭha deuh Thlarau Thianghlim hei a nuam e tiraw chuti kha ti Thlarau Thianghlim ka van lawm tak i van ṭha tak. Tih ang chi te maw kawm ka kawm ve char char zel a tichuan amaherawh chu chu lungngaihna a lo thlen hianin mi tam tak pawhin an sawi thin a, ka lo ngaithla tawh thin a, harsatna te kan chaw a ni tih te an sawi thin. Keimah pawh hi ka ni chiah a, harsatna a lo thlen a, ka nunah neuh neuh harsatna a lo eng nge a lo thleng thin a nih chu. Chutah chuan tumah hriat lova Pathian chiah bel a, hei phone te social media zawng zawng te khawih loh tawpa kar khat tawp awm te Pathian eng nge Pathian nen chiah a inpawlna inpawlna nei tura khatia tih te chuanin hei engpawh hei school ban a ni emaw thil engpawh class ban te tiang angah khanin biakinah hawn rawpa Pathian auh te hei ka ngah ve lutuk a ni chu ka nunah khan Pathian zawn te Pathian a ka tui hal bawk si han englo vak dang ka hre si lo te hi tuma hmelhriat loh ah te camping ah te va lut leh rawi va luh leh rawi chan te hi ka ngah ve a ni chu khatiang khan Pathian hi ka zawng ve nasa thei lutuk a ka nunah hianin a pawimawh em em a amaherawhchu chu tunah chuan Pathian hian thil min zirtir chu Pathian hi ka thian tha ber thlarau thianghlim ka thian tha ber hi a niin ka hre ve a, tumah pawh awm lo mahse nizanah pawh mai pawh khan ka rilru lo awm chu mihring ka ni a hlauhthawn chang ka la nei. Tuna ka awm mai mai pawh engtin nge ka hmalam hun hi a awm ang. Chuti chu ka nghak a Pathian hi ka nghak a lo thleng lo thleng si lo hei a lo la thleng si lo va engtin nge ni ang le chumi chu thleng ta se engtin nge ka awm ang le tih te kha ka nunah ka la buai ve thin amaherawh chu chutih lai ka harsatna ka nuna a lo buai chu chang pawhin Lalpa a awm, Isua a awm a ni. Ka future ah, ka hma lam hunah hian Lal Isua hian min lo hmuak a, Lal Isua hi a awm a ni tih hian ka inthlamuan thin. Chutiang chuan keimah pawh mihring ka ni a, ka la hlauthawng thei, lungngai thei ka la ni tlat, hlim thei pawh ka la ni tlat. Amaherawh chu chutah chuan Isua a awm a ni, Lalpa hi a awm a ni tih ka hriatna hian min rawn chawp leh che, min rawn thlamuan thin a ni chu. Ka hma lam hun hi a vawng a ni tih te chuan. Nizana ah kan peng lawk ang aw Pathian thu ah nizana ka rilru a lo awm ah chuan enge thil engkim enge engkim a engkim ka hmuh chin ah thil engkim ka ta a lo ni tih hi min rawn pawl a nih chu nizan ah khan engkim a engkim chu Lal Isua Lal Isua ka hmuh hma Lal Isua hi ka hriat chian hma chuan lungngaihna ka tawh in enga tinge lungngaihna hi ka tawh bik tih te maw malsawmna ka dawn lovin mite pawhin an dawng enga tinge ka dawn ve loh Tih te hi Lal Isua kan hriat chian hma chuan nun a lo kal zung zung mai ni nunah. Mahse Lal Isua kan hriat chian hnuh chuan engkim kan ta. I harsatna pawh a lo thlenin he harsatna zawnah hian Pathian a awm a. He harsatna hian hmun tha zawkah min hlang dawn a ni. Miin kei pawh hei hi ka hriat chiah tawh tawh tak chu khatiang kan nuna harsatna lo thleng ka nunah pawh ka personal keima private life ah ngei pawh harsatna a lo tawng. A hun lai chuan ka lo tawng ka hun lai chuan ka hrethiam lo. Mi pawhin harsatna an tawng enga tinge le an chhungkua Nga tinge le harsatna a lo tawn le ka lo ti ve thla ringawt thin a ni. Mahse, kha harsatna zawnah khan Pathianin min hrualna mi tha zawk kan nih theihna turin Sadraka te, Mesaka te, Abednego te pawh kha meipui chhungah khan Pathianin an hei a a awm chilh a, kang angin an pawn lam lo thlir danah chuanin hei pawh Sila Zarmawi hla ah pawh kan hmuh kha mihring te lo thlir danah chuan ih chanchhe viau angin an lang maithei. Amaherawh chu kha mipui chungah khan Lalpan a awm chilh a, kan nun pawh chutiang chiah chuanin kan harsatna hi Pathianin harsatna hmangin min hrual, min hrual a, min sawr, min sawr a, a tawpah chuanin min sawr chhuak ka ti mai maw. Hetah hmun thim lutuk atangin hmun eng takah, hmun tha zawkah hian min lo hruai thin. Chuan i zawhnaah khan Thlarau Thianghlim hi ka nun hi a pawimawh em em a, ka nunah hian a pawimawh em em a, Thlarau Thianghlim tel lo chuan mihring hi Engmah rawngbawlna pawh a nung thei lo ka ti keimah pawh maw. Chu chu hei Pathian ina kan intawn dan leh Thlarau Thianghlim ka nuna a pawimawhna ka har ka lungngaih laiin min hnem a, ka hlim niin min hlimpui a, harsatna kal tawhin ka kiangah a awm reng a, hei a pawimawh lutuk a ni mai ka sawi thiam lo zawk Thlarau Thianghlim ka nunah hian chuti chuan kan kan chhang ang che ka nuna a pawimawh dan. A ropui hle mai. Thlarau Thianghlim i tawn hriat dan te, i biak dan te kha ngaihnawm ka lo ti lutuk a. I enge Pathian chuan a hmasa ber a awm a duh a, a dawttu ni lovin a hmasa ber a kan lo dah, kan thil tihna kawng engkimah hian tiraw Pathian hi a hmasa ber a kan lo dah chuan Lalpa hi hei a lo inrawlh zel a ni. Pathian tan teh lua awm lo a, lian lua pawh awm chuang lo va, chuvangin engkimah hian Lalpa hi lo rawn ila tiraw hna lo thawk a lo che zel a ni tih kha i a fiah ka ti a. Chuan Enge khami Breakthrough Believer Ministry a rawngbawlna i va kal khan Pathian kha enge tian i va pan tawp tiraw i enge chuta enge ka lo hriat ta ka chu Bible ah khan kan hmu a ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik hi tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut anga a hnenah zanriah ka eng a ti a chuvangin Isua tana tia kan va inpek ve mai hianin amah kan va duh mai hian Lalpa hi kan nunah hian a lo thleng thin a ni tih kha a fiah ka ti a. Hei mi tam tak chuan tiraw i fel phawt a that phawt a Isua pan kan tum thin a ni. Ni lovin kan sualna leh kan nihna ang angin kan fel lo a kan la tha lo a nih pawn Lalpa hi lo pan ve tawp mai la tah chuan Thlarau Thianghlim zawk hian min lo ti thianghlim zel a ni tih kha i enge a ropui hle mai a ngaihnawm hle mai. Chuan hei. Nula i la nia, vawi tam tak i hun kal tawh ah thinlung keh sawm te pawh kha i lo nei ve nual tawh in ka ring a, i hei tun ang lai ah nula tlangval inngeihna zawh inngaihzawnna kawngah hian mi hi an buai em em mai nih chu i hei tam tak te paw'n kei pawh min lo zawt thin a ngaihzawng neih hi sual a ni em ni lo em tih ang te i khatiang angah khanin i nang pawh nula i la nia nakin lawka pasal te pawh la neih tur kha i ni tho a chu chu enge nula tlangval inngaihzawnna hian Relationship hrisel tak hi engtin nge i kan neih dan tura kha tlem a zawng tal min lo hrilh thei ngem aw. Ni e kha kha chu hei a thu dik tak han sawi fak hi a har anga amaherawhchu chu ka ngaihdan ka ngaihdan ve kan sawi anga i ni e hei thalai Mizoram a bikin Mizoram thalai te ah hianin harsatna engvangin nge ka lungngaih he lungngaihna hi engvangin nge ka neih tih a Kan buaina tam zawk hi relationship nula leh tlangval inngaihzawnna hian a nih ka ring a maw? Nu leh pa ah chuan ka hre lo a, naupang ah pawh ka hre chuang lo, amaherawh chu tleirawl kan tih tleirawl atanga hei nula senior tlangval senior kan tih thleng hian hetiang hian kan buaina tam ber chu inngaihzawnna hi a nih ka ring, kan rilru nat chhan te kan rilru hah chhan te hi ih a nih ka ring a, 70 or 80% vel chu a nih ngei ngei hi ka ring ka lo ngaihtuah ve danah hian. Tichuanin. Relationship inngaihzawnna hrisel tak hi engtin nge kan neih thei ang tih a ka rilru a, a hma chu khutah i Madhya Pradesh a ka awm lai atang tawh khan khutah khanin hei i ka lo ka phone phone hian ka lo shoot ve thin a khami kha IG ah te khan ka post a maw ka post ve ngei ni chu keima i lo han ka dah ve ngei a i ka lo vei ka vei deuh thil a ni a i a hmasa berah chuan Pathian hi a hmasa bera ka sawi duh chu inngaihzawnna hrisel tak kan nei theihna tur chuan kan kawppui tih ah hian 100% a innghah loh tur tih hi ka sawi duh. A chhan chu mihring an sual vang a ni lo, kan sual vang a ni lo. Mihring kan ni a, nghing thei kan ni tlat. Kan thinlung pawh danglam thei a ni tlat. Thinlung nghet lutuk pawh eng emaw avangin a danglam ve thei tlat. Chuvang chuan a hmasa berah chuan kan kawppui tih ah khan eng nge eng ang pawhin kan chungah tha in maw eng ang pawhin kan chungah fel mah sela, Kan ngaihlu tur a ni, amaherawh chu 100% in kan innghat tur a ni lo. Enge innghahna tur chu ni si ang kan ti chuan Pathianah. Pathianah hian a hmasa berah chuan kan innghat tur a ni. Chuan kan kawppui te ah kha chuanin a next a ni tur a ni tih hi a hmasa bera ka sawi duh chu a ni a. Tichuanin hrisel inngaihzawnna hrisel tak kan nei theih dan tur chuan a tirin Pathian kan inkarah kan dah lal ngei ngei tur a ni a. Chumi kan dah lalna chu kan chhawm nung zel tur a ni. Hei inpawh tawh hnuah te, inngaihzawn rei tawh hnuah phei chuanin Thil hrang hrang inhriat chiahna ti khan a lo awm a, hei inhauhna ri inhauhna mai mai ah te, inhauhna kan tawngkam mai mai ah te Pathian mi kan nihna te hi hei a bo duak thei tlat a nih chu. Chuvang chuanin a hmasa berah chuan Pathian kan dah first ah Pathian kan dah ang, Pathian ah kan innghat ang. Kan kawppui te chuan nih hlimna min pe ve teh meuh ang amah erawh chu kan innghat full hei enge 100% in maw a zawng zawng ka ti mai ang chu a zawng zawng in kan innghat tur a ni lo. Tichuanin I kan kawppui te nen kan hrisel tak kan awm leh thei dan tur nen ka hria chu Pathian hi kan vuan tlat tur a ni. Hei mahni ah reels pakhat ka en chuan i tunge tak tu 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 tak nge a sawi tu kha ka lo hre ka lo chhinchhiah tawh lova. I hei la inngaihzawnna chu triangle ni hian a rawn teh khin a nih chu. Triangle a awm a, a chhipah hian Isua a awm a, hetah mipa hetah hmeichhia. Tichuan inngaihzawnna chu Lal Isua kha ti hian a chho zawngin Hei triangle shape chu a zum ta a chhip ah chuan a chhip zum ah khan a lisua kha lo awm ta ang sela a rawn a rawn teh khinna kha tha ka ti tawp a nih chu maw. Tichuan hetah a sir ve ber kan awm a tichuanin la lisua kan pan tang tang a a tawpah chuan kan pathumin kan intawk dawn a nih chu. Chu chu a nih dan tur a ti ta hei a fiah kha ka ti tawp a nih chu maw. Tichuan mahse a tirah chuan inngaihzawnna tam tak harsatna a rawn thlenna chhan te nih a ka hriat chu a tira heta kan pathuma la lisua nena bul tan si kha kan kal peng kan kal peng a ti hian Kan kal arh tial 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 a, Isua kan hlat tial tial a. A tawpah chuan Isua tel lo chuan engtin nge inngaihzawnna hrisel kan in kan neih thei ang? Kan in kan inphut tawn anga, kan inbeisei tawn anga, kan beiseina kan tisang tawn anga, tah khan inhauhna te mihringah chuan kan beisei a san chuan chu tak chu hei Lal Isua nena Pathian nena kan kan danglamna em em chu Pathian chu hei inkhaikhin rual chu kan ni lo amaherawhchu Pathian chu A hnena thil kan dil tam poh te, a hnena kan lungngaihna kan thlen tam poh te hian min lo ngaithla peih a, kan inhnaih tial tial thung ta. Mahse mihringah chuan beiseina kan nei san lutuk chuan hei kan beisei ang a nih leh si lo maw? Khatiang khan kan rilru a na ta ta a, kan rilru a na thin ta. Chumi kan rilru nat chuan thil eng emawni rawn puak chhuak, thil chhia kha rawn puak chhuak thin ta. Chutah tak chuan a pawimawh ber chu Kan kan kawppui te ah hianin kan innghat pum hlum tur a ni lo. Danglam thei an ni ve, danglam thei kan ni ve, kan rilru hi zan khat thil tu inthlak ve thei a ni, inthen thei kan ni tih te hi kan ngaihtuah then a ngaiin ka hria a. Tichuanin amaherawhchu Pathian thatna em em chu ih Kan inngaihzawnna a ni emaw, khatiang khan kan inkar hi lo keh chhia pawh ni sela, kawng kawng hlui chu a chhia a, a lo ral a ni maithei. Kawng tharah hian Pathian hian min lo hruai leh zel a, min lo hruai thei tlat. Chutah chuan kan beidawng tur a ni lo tih erawh chu ka sawi duh a. Tichuan, ih ka rawn sawi thiam leh danah chuan inngaihzawnna hrisel tak kan neih theih dan tur chuan hei hi Pathian hmangaihna ni ta sela, hei hi kei ka ni. Tichuan hetlai hi kan ngaihzawng te, kan kawppui te, mipa tan pawh hmeichhe tan pawh kan kan hmangaih te hmangaihna kha lo awm ta se. Hetlai Pathian hmangaihna zawk kha kan a chen fak awm lutuk a ni Pathian hmangaihna hi chen fak awm lutuk maw mahse kan ngaihzawng te hmangaihna ah khan kan lo chen nasa lutuk a kha Pathian hmangaihna zawk va tem tawh lo va chen tawh lo khan kan ngaihzawng te hmangaihna khan min tuam nasa lutuk a kha chu chu hei ih inngaihzawn hi a Pathian theih lutuk Bible ah pawh kan hmu Evi in eng nge Pathian in ei ei theih loh khami a huan lai taka thei kha ei theih loh tur a tih kha Evi chuan a ei ta tiraw chuan Adama khan a rawn a rawn kal ta ih Evi khan a pe a Adama khan eng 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 sawi si se lo khan a ei tawp. Chumi awmzia ka keimah a lo hria ka lo hria chian hei ka lo fiah deuh ka tih chu Pathianin ei mi a ni em ei mi a ni lo em a ti em tih kha a ngaihtuah tawh lo reng reng kha a kawppui Adama khan chuan Evi in a kawp a kawppui hmeichhia khan ei ei ve rawh a tih chuan a pe a a ei ta hmiah nih chu chu a lo Pathian theih lutuk a ni inngaihzawnna lehkha tiang ang chi maw relationship hi kan Pathian thu zawk Pathianin eng nge tha a tih Pathian hian engtin nge awm turin nge min duh tih ngaihtuah tawh si lo khan kan ngaihzawng te kan kuppui te ah khan hlim deuh khan a lo awm theih. Enge ka tan hianin tha enge tha lo tih te Pathian hmangaihna chen si lo khan hmangaihna mihring hmangaihna khan min lo tuam nasa lutuk a kha. Amaherawhchu chu mihring hmangaihna chu ka lo sawi tawh ang khan tawp thei chhe thei a ni tlat. Chuvang chuanin heta Pathian hmangaihna zawk kha chen ila, kan pahnihin maw kan kawppuite nen chen ila, kal ila, rawngbâwl ila, theihtawpin Pathian tan inhmang ila, chu chu hlimna hi a lo ni ber a ni. Ih, Pathian kal hlat san zawnga awm kha, a chhi paih lal Isua awm kha pan chang chang tur zawk kan nia. A tira Isua nena bul ṭan si kha kan kal ar tial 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 thung si a, kha kha a tawpah chuanin hei lungngaihna, beidawnna, inngaihzawnna hrisel lo tak kha a lo neih theih tlat a ni. Chu chu kan sawi theih niin ka hria. Tha hle mai, a ropui hle mai, inngaihzawnna hrisel enge ngaihthlak theih kha i thil tawn tawh te chang pawn experience tam tak i nei in ka ring a, a ropui ka ti tak zet a ni. Chuan a tawp lam lo hneih dawn tawh mai ila tiraw chuan enge a tawpah Lalpa tha tih kha Jonathan Lianhna hla phuah kha mawi ka tia i tumaw status ah khan i mawi taka i sa kha hei ka lo hmu nih chu nung ka ti khawp mai a, live in min sak sak thei angem? Aw chuan music video lampang te pawh kha a ri deuh ret ret niin ka hria a, a hnai deuh em tih te kha. Aw ni e, hei helai hi ka sa ngun tawp a nih chu maw, ka sa nasa tawp a, ih an thlang nasa ve bawk a nih chu, hei Home Crusade angah te, Biakin angah te pawh Ka sak zat pawh i ka chhiar se hei ka ka sawi mai thei tawh lo zawk a tin Jonathan lian hna te pawh khan a rawn hria in ka hria a ka sak kha i ti ka lawm em em a ni min lo ngaithlu ve a i amah erawh chu a music video hi a hun taka hi kan la sawi thei lo amaherawhchu a hnai a hnai ti mai la maw Pathian rem a tih chuanin harsatna dang a awm loh chuan ni e video pangngai official video ang te pawn rawn tih chhuah kha i Ka lo kan tum ang a. Tichuan he la hi chang hnihna phei hi chu hei i mihring nunah mihring nun a rawn sawi ve in ka hria, ka nun ngei pawh ka duhna chhan pawh a ni a, enge ka dinhmun ka ngaihtuahin van duai bik a inhria in dam pawh thlak lohna leh hei nun beidawng a rum lai pawn hmangaihtu Lalpa erawh ka lakah a beidawng ngai lo. Hallelujah Amen. Hei kei pawh khuta missionary ka kal lai te pawn maw nun beidawng lutuk khan hei harsatna kha ka lo tawk ve a nih chu ka nunah harsatna lian deuh kha ka tawk a, tihngaihtna ka hre lo a ni. Biakinah ka chho a, Biakinn ah hun ka hmang dawn ka ti ka chho a keimah in Pathian hma ka ṭhing ṭhi a ka bawk khup a Lalpa ka ti ka au hei ka nun kha khutah enge rilru na lutuk keh chhe lutuk khan ka lo awm ve tawh a nih chu tichuan mahse Pathian thlamuahna a rawn thleng a hei sap rawng khan a rawn thleng ve tlat maw be still and know that I am God tih kha hei ngawi la hei Pathian ka ni tih hi hei Eng nge Pathian ka ni tih hi hei lo, keimah rawn thlen dan chuanin ka thil tih theihna lo thlen hun hi lo nghak rawh maw tikhan a rawn thleng tlat a nih chu biakina keimah hun ka hman lai khan. Tichuan ih ka rawn sawi tum tak chu khatih lai hunah khan hei khawvel te pawh mihringah chuan dam peih tawh leh lo deuh hun te, khawvel a va nuam lo tak, khawvel hi a nuam tihna pawh ka nei lo tih hun te kan tawng vek a nih chu. Amah erawh chu beidawnna ruam kan zawh lai pawhin Pathian hi kan hnenah a awm a, kawng tha zawk hi min lo buat se a tawpah chuan Lalpa hi a lo tha leh tho tho a ni. Chuvangin Hei thlir tur te pawh ka chah ve duh. duh chu beidawng lovang tuna kan kawng zawh mek hi a harsa nih pawnin vawiin hi ah hianin i khua a lo dur deuh a nih pawn ni hi a rawn chhuak leh dawn, a dur hlen dawn lo. Kan nunah khan harsatna kan tawng nih pawn hun te hian a lo liampui ve a, mahse hunah khan inngah tur a ni lo. Hun ina a rawn kalpui mek ah khan Lalisua kan vuan chang chang ang, Lalisua vuan chungin hun kha kan hmang ang, tichuan a tawpah chuan Lalpa hi a thatna hi min rawn hmuh tir dawn. Rinawm taka Lalpa hnung zuitute hi engvangin nge Pathian hnung zui lotute pawhin malsawmna an dawn chuan engvangin nge Lalpa hnung zuitute, Lalpa vuan tlattute hian engvangin nge malsawmna hi Pathian hian kan tan a ui bik ang le tih hi hei ka in ka inhnemna a ni thin a, chuvang chuanin a tawpah chuan Lal. Hlawhna leh lungngaihna ten kan nun min chim lai leh buaina leh Mang an na te lo thleng thin mahsela heng hian min hrilh nawn thin hun harsa ah pawh min awmpui min chelh reng thin min thlah tham phal lo lalpan. Engkim hian min hmangaihzia min hrilh nawn thin. Hun harsa pawh tawk thin mah ila. A remruat rilru puizia an puang thin hun thim ber pawn. A tawpah chuan Lalpa a tha tih kan fiah nawn leh thin. Ka dinhmun ka ngaihtuahin van duai bik ka inhriain dam pawh thlak leh lo na le nun beidawng a rum lai pawn hmangaihtu Lalpa erawh ka lakah a beidawng ngai lo. Min thlah tham lo, a hmangaih hi min kalsan lo. Engkim hian min hmangaihzia min hrilh nawn thin. Hun harsa pawh tawk thin mah ila. A remruat rilru puizia an puang thin hun thim ber pawn a tawpah chuan Lalpa a tha tih kan fiah nawn leh thin. Lalpa a tha. Tih kan fiah nawn leh thin. Lawm e. Eng dinhmunah pawh ding mah ila, a tawpah chuan Lalpa hi kan tan hian a lo tha tho tho a. Chuvangin ruah te pawn sur hun a nei a, ban hun a nei thin a. Kumkhuain ruah a sur reng dawn lo a ni. I nuna thim a lo kal a nih pawn kha thim khan eng a lo chhuah dawn a ni tih hria la. I nuna eng lo thleng tur chu lo nghak zawkin mihringah Lal beiseina nghat lovin Pathianah beiseina kan lo nghat zel dawn nia. Lalpa dawhkan lo thlirtu zawng zawng te in zavaiin Isua Krista hmingin mal kan sawm a che u, kan lawm e.